par kar chuanin an nu chu tlo thutopin brick chu akeng wanga an nu sin di chuan apia chuan tlu chung hian an pa chu khongai takin ti su ti in angen lom loma par kar chuanin sin di chu rompan hain a brick en lai chuanin chut an tuma ma se chu tia chu tura aku nai tak chuan a fanu chu pa hnung zanga chuan ron lon kain apa hnung zang chu aron se vak maya chutia a fanu in aron se awang chuan na ati hlea a thil ti lai po chu ti chun zom theilo chuan oma chuti lai tak chuan an nu sin di chu ron tho ngalin an pa kapa chuan a thei top chuan aron tau tawaka par kar chu an nu tawna wang chuan na ti hlea abula chuan an let topa chuti lai tak chuanin sin di chuan a fanu chu la in atlan pui ta ngala par kar chuan a huna tang chuanin na ti tak chuan enjoy renga in chak lo don lu falutuk karon zia karon man don tho tho chu ti in a aw zia sin di tenu fa chu an in bathlar hung no bula chuan dingin sin di chuan a fanu chu chuata chuan an da te te a ama chu han oi thlama sa in a fanu chu a hnuwa chuan aron oi thla a fanu ke a chuan lo domin lei chu thlengin ram hnuilam pang chu an panta a chuti lai chuanin an pa par kar po chu na ti takin aron tho choka sin di tenu fa chu man ngei tumin an lon limna chuanin han lonin an oi thave a an tlan liamna lampang chu apan ve ta ngala sin di tenu fa chu ram hnuai lampang chu pan zelin an man mo dun le a chuti lai chuan nima hling chuanin alo lo tai ji ma se an tlan chok thei rama an hnunga chuan an pa chuan an ma ni au tur chung chuan aron zuya an pa chuan aron phateu hle mai chuti an tlan zel ta ka chuan luian chu thlenga lui chu lo lianin alo nal angrang hle maya wanei thak takin chu luya chuanin hrui alo in thlung pheya a fanu te chuanin anu hrui hi wanila kan dai kai thei mai lo mo ti in anu chu an thrila sin di chuan a fanu chu an pom kanga a hnunga chuan han po in lui chu dai kai pui chu atumani Frizen dom chung chuanin lui chu dai kai tum chuan an dai tana a fanu po chuanin anu chu alo ko ve tranga lui chu anal le maya thui chu ein then du wang chuan kalchakhar an ti hle mai tui chu suar ani wangin alo khau de boka chuti lai chuan an pa kar chu an hnunga chuan hong kalin Frizen chu aron dom ve a lui chu ron dai kai ve wat atumani chuti an pan aron ti hriat phei chuan a man mo hle a lui chu dai kai the shamin Frizen chu an soi waka an pa chu awin ka soi thlon che ti in an pa te chu an aw loma ma se an pa chuanin aron zui zela chuta lungchu han charin hrui chu chutcha arel rukta an pa lampang chu an hoile a miron zui ve mo ichak lo khopang ti in lungchuan hrui chu an chucha chata chuti lai chuanin par kar po chu a hlau thong ve hle mai tisu ti in anu chu a aw ve loma ma se sin di chuanin ti lui zelin hrui chu a chutlo nu chuan hrui zen chu a chat thei ta hlawa chutia hrui zen a chata ka wang chuanin par kar po chu luya chuan a let thla hona lui chuan ala wang le tuya khawa wang chuanin par kar chuanin indom din na mai tur chu a mulwa chuti an pa tal boi lai chu sin di chuan han enin ivan chotak an ti sepa chum hnu chuan anu fa chuanin ram hnuai lampang pan bok chuan an tlan dun le ta tui chu a khau lutuk lo wang chuan pa kar chu a len na lutuk lowa ama chu han in siam rem thra in wawkam lampang chu a thei ang tok chuan a pan rama suar dai dul lai an thlen chuan a tho chu a veng hoka wawkam chu han in hai kain an ding wangwanga anu te kal liam na lampang chu han enin in chak don lo nu fa lutuk karon zui zel don chu ti in a aw zui waka sin di tenu fa chuan mun rem lai de wan thlen chuan a fanu chu akaya a fanu chuanin anu hna chuan nu apa kha entinge omangle a thingem le ti in a fanu chuan an zota sin di chuanin ka thelo le boite a thilo mai theini miron zui mai theini an tia a fanu chuanin ani anu khoyange kan tlan bowang tin khoyange kan omang ti in a fanu chuan an zot drawa sin di chuan boite kan nu fa hianin mundanga kan omanga
tin in hlon te po kan jong mai ang chu tuna chuanin ipa lakata ifilim to ni ipa khanin mundanga hroi bo che tuma hral che tuma ni chu chu ka phal lawa nangma khan miron chan lo la chuanin a hroi bo dei tong che ka hmangai lutuk che boite tuna chuan ipa hla thei ang bera kan om hi kan tan chuan himna ni mai ti in a Fanu chu an hrila an nu fa chuan kal zelin an thuam hno te chu a thei ang chuan an han ti hula an nu fa chuanin in hlo na tur zon chu an rel ruk ta a kholai chuan kal dunin in hlo na han zon na tur in lu na rem chang an mulok lawa an nuwa chuan in pakhat kong khar chu an han kik dat data mi che pakathian lo hongin chindi chuan kapi chindi kan ni a in hlo na tur kan ron zunga in chung ti fai te tin chu baka in suk te le huan ti fai te po engkim ka thok theya in hlo na turin nei ngem ti in aron zota chu nu chuanin tura chuan kan van nei mai hri lo ve chu baka hei naute Fanui nei boxia ani hian ati boi lo chumo in hlo na tur nai thona tur ti boi thei lo chumo ti in an zota sin di chuanin kapi min khongai thram ro ni e ka Fanu hi kabula omlo thei lo ani in hlo na tur in nei chuan khongai takin mi in hlo tir thram ro ti in a khongai na an ngen le a chu nu chuanin tuna chuanin a hrim hrimin ka chhungte an omlova ti tur chu om mai thei ma se an thu lo chuanin ka ngam ngang lo ani nakina ni dangai rong kale mai don ni o ti in sindi hena chuan an hrila sindi chuanin tuna tho thei mai lo mi ti in ngel ngol tak chuanin na tho chu an dil le a ma se chu nu chuanin ka ti chu ka chhungten omlova tin hei i fai rong hroi boxi a ka soi ang khanin ka chhungten min ho phang ti ka hlawani chu wang chuan ni danga in hlo na tur ron jong le chuan i fa hroi lo hian i ron jong don nia an ti a chu thu a soi lai chuan sindi mel chu angui hle a an huwa sindi chu ron tong chuakin ani tak chu kan lom tuk thawania an ti a chu min hu chuan a Fanu hne na chuan lokoro le boite ti in an kal ta nga la an nu fa chuanin mun tina chuan kalin in hlo na tur chu awang hle maya ni sa boxi a Fanu chu ka in a Fanu po chu anu bula chuan kal ve nak naka mun pakhata chuan lu dunin in hlo na tur chu a handil ve ngota ma se chu pa chuanin helai mun hi chu mi thiam bik te e zon na hmun ania chu wang chuan nang ni ang nu fatan chuanin in hlo na tur te awang khop mai helai mun ti fain mun phiat te chuan no te an thok ro han ti doni la chu tiang thok sa lak nget sa kan lo nei boxi a boi thak hle mai han tran pui thei chu chu ka chak hle a ma se tu na chuanin kapi min hre thiam jok mai ro han tran pui chu chu ka du viau na chungin midang kan hlo chuak ani don si a chu wang chuan imni hriat thiam na kan ngai jok ani e an ti a chu mi hnu chuan sindi tu nu fa chuanin chu office chu an chu san le ta nga la kholai a chuan kal dun zelin sindi chu a beidong hle mai ni sa boxi nen a Fanu chu a khongai hle a chu tia kongan kalpa chuan a mit tui chu atla zoi zoya a Fanu chuanin anu chu ron enin nu nga tingai tra a trapma te che ma se nu karila tram nu tuk engtika nge chokan eyang chokan elo na rei to boxi a karila tram nu tukania ti in anu hne na chuan an soya sindi po chuan a Fanu chu han enin boite ka trap hleinem ma se chaw don sia ei tu chu nakina chuan kan la mu ve thei mayang lo tur ram la ei tur tu na hian kan jong me ka in hlo na tur kan jonga in hlo na kan mu vele ei tur kan lenga ei du to ke ei don ne boite an ti a chu min hu chuan sindi chu an ding wangwanga a ril ru ngai tu na chu sengin in hlo na an lo hnar chan chu a fa wanga ni ti chu angai tu chuka a Fanu chu engtia ti tur nge o ti in han ngai tu in an huwa chuanin ngai tu an thadeu chu ani ta a sindi chuan a ipte a lai chu an la thlasok soka a sip na chu han hongin a chunga apon fen a lai chu an la chuka apon fen chu han thing nok nokin a chu lai vel chu an timar thra kholai a chuanin apon fen chu an feng thasok soka an huwa chuan a Fanu bula chuan han dingin boite he kapon fen huai hian ibi ruta tanga ti chuanin kan nu fa kan ni tiang threlowanga ti chuan in hlo na tur chu kan mu thei mai thei ni
ibi rutla don ni o ti in afanu ne na chuan an suya afanu po chuanin ole anu isoi ang chuan ko omange alo ti ve rewa afanu chu apon fen huya chuan hanlu tirin afanu po chu apon fen huya chuan atom ve karmai chu mi hnu chuan sin di chu an in en fel vela ma se afanulu chu arompong tatlata abek alai chuan afanulu chu an hlialea chu mi hnu chuan an pahnih chuan kaldunin in pakhat bulan thlen chuan kongkhar chu angkit data kongkhar chu ron in hongin nu pakhat mel fai lampang deuh hi aron chuaka chu nu chuanin engen du le ti in alo zot nga la sin di chuanin kapi in hlona karon zonga engkim ka ti the ni mai in bulti fai te chuat no te tin in suk te in ti chu ka thok the ni mai in khongai na karon dil ani khongai takin in hlona min pero ti in an nge na chu nu chuan alo khongai ve hle mai ani mo ni e nula chu kan neya ani hi voina hian tho tur tam tak chu neya ain dai lo ve riawa chu tia in hlona i du tral chuanin in sumai niang chu lo kala lo lut la in sudon nia an tia chu thu sin di nan hria chuan alom hle mai in chunga chuan an pahnih chuan an han in zui lut tu na chu nu chuan in an lu nu chuan an nula chu an kawa a kau nu chuanin sin din he na chuan voin chu in sumai don nia an tia an ompui nula chu an bula chuan rongkalin kapi enge nita min mo na inei mi kha khai thian nu mi ti in aron zota chu nu chuan an ompui nula hne na chuanin hi voina nangma pui tur che in aron hlo dona voina chuan ilo in suk tir mai don nia a hmun ma vel te khelo ko hmu don nia an tia sindi lampang chu hoin imhing min lo hrilla ti in sindi chu an zota sindi po chuanin sindi ni thu alo hrul ve maya an ompui nula po chuanin nui sang chung hian ole kapi kalo ko monge an tia in nei tu nu chu lo tong chuak le in ma se thuam hno kha asuk tur omang chu kala da khom lowa nang kha ni da khom toin ka hria kha tok mai ve khata suk te po hi ni lo chu tiang chuanin a thei ang khan i lo en pui mai don nia nang chuan engkim hria sa vek kha an tia chu nu po chuanin ole kapi kalo en pui don nia an tia in nei tu nu chu akal ve tanghal maya anong pui nula chuan sin di chu an beluama lokol ro le wen chu nangma wang ka jang khai pha deuh don ani hi miron zero ti in sin di chu an bia sin di po chuanin ole karon zui don chin dian ti a chu ti lai chuanin afanulu chu abek chuan ala hu phram phrama afanu chu akap kara a tata wang chuanin kal chu har an ti hle a an mani chuanin hriang tial hlau hle mai ompui nula chu an zui zela an hnuwa chuan in suk na hmun chu thlengin chulai an thlen chuan an thoveng ve ta dewa sin di chuan afanu alu a khuna abek chu hanla kangin an kun hniam dewa afanu hne na chuan buite kain sidona ti khan thadewin lo omang che lo bek cheng chuan a chi mi alo nia an tia afanu te po chuan ole anu ti hian kalo om rangang ti in anu hne na chuan an soya chu min hnu chuan sin di chu an in sutana asuk ma chuan thuam hno te chu an check fel vela aip te chu check felin ipte chuan oma omlo te chu an ena ipte rang en hnu chuan ipte pakhata chuan sana hi amhlau mai sana chuan en wangwanga he tiang chu kalo sutel palang ti hlo om hle mai a kholin an nuai chuan anuai chheve kang ti hlo om si an tia sana chu entia ti chinge niang o tia ngai to hnu chuan an ompui nula kha hril mai tha in a hreta a chuti lai chuan an ompui nula chuanin api te khum chu alo ti fel meka nu lampang chu hoi zukin a hnuwa chuan api te po do chu an hong za la po do hon hnu chuanin a chhunga tlereuh rang om chu han da chuakin an en wangwanga en tin nge ka nei theyang che o eng ti kai mo chuanin kala nei nge yang che ma se hun rem chang hi ala om mai lawa hi chu kata tur liao ani a omna ka hreto boka tuna chuanin hun rem chang ka nei vele kala chuk watang ti in anui varvara chuti lai chuan sin di chu ruma chuan aron lut thuta chutia sin di ron lut an mu chuan chu nu chu aphu chiang hle mai chu nu chu thinrim hle a enga tinge hilai ruma kapite ruma iron lu ri ngota tia
sin di chuan in thlasung takin ka thum na suk tura khan sana lo pal hlo mai chu ram pek che ka du mole an tia chu nula chuanin chu tiang mai te chu lo da that ve mai tur che lom ruma hianin tuma midang lun phal hi nem ka pu te hian an lo tia sin di chuan in thlasung takin ka ti palutuk an ti sapa chumi nu chuanin room chu an chu san ta ngala chu tia room an chu san tur chu akilam pang chu nula chuan an en chuanin a fanu chu a hotel tatlat mai an nui varvara akut chu han kuang ko in tun ba ka hun rem chang hi a don lo ani hi ani hianin tuna hianin he thi he tler hi aru ni mai chu kapi te hne na ka report watangai ni tin aron lu tir khanin fa hi ron roi te engma soilo athuk ro charchara he rungot po hi kapi te hne na hek na tur chu ni an ti sapa angai tu chua chu thra ati hle mai lai lama lo ni a sin di chu in su na run lampang atang chuan aron choka sitting room an thlen chuan athil mu chuan athipu chiang hle mai sitting room a chuan api te nu pa le police an lo ding renga sin di chuanin kapi enge omzia engma ka ti su lo ni ati in an sei zunga anhunga chuan anom pui nu la chu lokalin ti sual chu in ei chiang alom kapi te le police te hi keima hril vekani nang hian kapi te room a khan lutin an po duwa tlereu kha ila I thuk ru ni chu chian takin ka hria ni nimin loka po kapi ina en veka a khoi veka a om veka ma se vo ini lu hnuwa a om lo reng antia sin di chuanin chu nu chu enin engtin moi soi engma kala lo reng kharu ma chon kalut ngeya ma se engma kala lo ni khumbula po khan ka kal phelo reng antia in nei tu nu chu ron tong chuakin atoke kan ompui nu kan nula hi ke chon karing to ka reita kan ompui to ni nang voina helai hmuna khongoi nai ron dila keng kalo khongoi chia ma se nang chuanin rukin buliron tranania izak lo hle mai antia sindi chuan kapi dot ka soilo tak zetani engma kala lo reng min ring ramro pathian mingin ka soi ngamani ti in an hena chuan an soya anom pui nula chu ron tong chok le in kapi chu mai lani leinem I hria lo thil dang la omani ani hi ama chuina lo kal lo reng ama chu kha aron lana ma se midang ron roi nei ni antia chutia soila chuanin sindi chuan chu nu chu lau thon mel takin en renga chu nu chuanin sindi pon fen chu an kewa akap kara chuanin afanu chu alo ding renga sindi chuan lau thon mel takin kapi he chu min hrethiam hram ro ka fanu hi in mu chuanin in hlua min du lawang ti ka hlawa chu wangin ka kapkara hian ka thuk ruta ni ti in an suya in nei tu pa chu ron tong chuakin engpon ni sela voina kan thila bowa chu wang chuanin nang hi man chui ngai ni mai antia chutia ron tong chuan huwa chuanin sindi chuanin ani lo thu chu an soi le a ma sela in nei tu pa po chuanin oi du lovin police ne na chuanin man rule ti in thu chu an pe a police te po chuan sindi chu han manin sindi chu alo tang na save maya in nei tu pa chu lo tong chuak le in engpo ni sela thil dik chu aron lang chok don tho chu wangin police ne na khan lo vo om phot ro an ti a sindi chu police te chuan han manin a fanu po chuanin police ten anu an han kai rang tur chu lo phal lovin anu chu alo pot ve tranga chuti lai chuanin anom pui nula chuanin ambula chuan alo en ve renga in nei tu pa chuan anom pui nula bula chuan iti thahle mai nangini lo man hlawa iron report hlawa ifelutuk kanu ro hlutakania kan ta na tangkai nia antia anom pui nula chu tifu inti takin alo nui vara pon lampanga chuan man mo takin sindi chu police te chuan an roi choka police pakhat chuan sindi chu ka in pakhat chuan a fanu chu aron kaya pon an thlen vele chuanin parkar chuan a fanu chu ron mu in aron pom vata ka fanu helai heni lo omde ni mo ka zongna salutuk che aron tia sindi chuan police chu rang gen zui lomlomin khapan hena khan ka fanu kha pelul su ani khan shala tu mania atia parkar chuanin do helutuk ka fanu hi roi bowa kha tu na po police man ngai ni omkha ka zon na cheu arei to lutuk police in an lo man hlau chewa ati zial hle mai antia
sin di chuan police chu an ngen lom khong ai takin ka Fanu kha apa hne na khan da lul su khapa parker kha misuala ni kha ka pasal ne ka hrechiang lutuk a Fanu kha shala thumania ti in a auzi loma parker chuanin nui suk chung hian aman ngai jok chu kha tu na chuan an man mai chelom ke man ngai ni la mana min man tong chu ti khan kal mai ro ka Fanu chu ko lo om puyang an tia trap chung hian sin di chuanin angen le loma ma se police chuanin an troi lui ta thowa atu ka lo nia sin di po chu Lockup chuan a om rana a Fanu chu angai tu hle mai an man don khan apa in aram man kha poi ati hle a chutia ai ngai tu lai chuanin abula chuan pen thom chu a hria chu pen thom chu lo nai zelin aman tir tu te nu pa chu abula chuan anong kala chu mi te nu pa an hu vele chuan alung a chathar em a alung chia chu ain sum zo lo hiala trap chung hian ani nu pa hne na chuan kapi in room a kha chuan kalut nge yelom ma se eng ma kala lo tak tak inom pui nu la kha alo oma kain su na khanin thuam hlo kan check fel khan sana ka huwa chu eng ti ti tu chi nge ti ka hre lo wangin inom pui nu la kha ka zonga room kong khar kha ain kha lo wangin kan dak chu inom pui nu la kha ka humaya thi kha chu ama chuan alo khoi nge ti ka hria ma se ma la nge ti chu eng ma ka soi chi ngam bik lawania chu ti chuan ani chuanin nga tinge room ai lo lu ri ngot helai hian kapi le ka pu ten tu ma luan phal he nem ti in min hawa sana ka chhar chan chin le ka mu chan chin kha ka hrila ti chuan ka chuk le tamai ni kha ti in trap chung chuan an hril zunga an hu dewa chuan an nu jok chu rontong chuakin ni e sin di voina kan lo kalna chan po hi chumi chung chang sei tu chuan kan lo kalani voina khanin mun danga chu kan nu pa hian kan tuma in chunga chuan ka in siam meka podo chu kan honga thi kha ka hra chuak le thuta chutia ka hriat chu a kan ngai tu chuanin nimina kan ring hlel chia ma se I bek le nang ma kha eng ma kan dab lo che ti ka hra chuka lo la te reng po ni la mun danga da that na man kha I nei lo chum chim chu wang chuanin ka ngai tu na kal thui hle a kan pa in siam lai chu ka ko phei to pa kan pa po chu ka hne na lo kal watin kan pa hne na chuan ka ngai dan zong chu eng kim ka hril veka chutia ka sei hnuwa po chuan kan pa chu ai ngai tu wanga kan pa po chuan ani don te ta ke ani hian a lo la mi lo wanga thil ti su lo pui thil ti su la kan pu te po ni mai the nia I dana te poi hrelo ni mai the nia ti in min hrila chuti chuan kan in ngai tu wanga ma se mun danga ka da om reng ka si lo chutia ka in ngai tu lai tak chuan kan pa hi aron tong chu ka kan room a hian CCTV kan da ti chu aron soi chok lol mai chu CCTV kan da na chan po chu kan om lo lai chawa on tura ti ani chu kan panan soi chu khunga chuan thu in CCTV in alak chu en ngei thra kan ti a kan pahni chuanin ngun takin kan han en duna room a chuanin kan om pui nula ngei kha lo lutin kan podo po ani ngei chuan alo hong ngei ya a hon nu chuan thi chu la in a en wanga anui vur le ngal chumi nu vel chuan in biak na om ang deuh po chu kan hria chumi nu kan en zel chuanin thi chu akor hnuya chuan a da thata ani chu thil kan hmu chuan kan nu pa chuan mak kan ti hle a kan ompui kan nula kha rei tak kan lo ompui to ni a khatiang ang thil kha kan chunga tiang ti rin na kan nei lo reng ani ke phei chu ka thin chu rim hle a kan pa chuan min ben dai hram zo ka ni kan nula chu han soi sak ngal bor mai chu ka du a ma se kan pa chuanin ani chu police ne na pek thazo ka hria in kan pahnih chuan police ne na chuanin ka report tha kan tia tuna po hian ani chu solai sona me ka ni chu ti chuan kan pahnih chuanin ti dun zelin kan kaltum na ma sa jok chu thul tha kan tia kan pahnih chuan man mo theang peren hilai mun hi pan kan ron tum ta ani ti in an nu jok chuan an soi dap a chutia thudi kan hria chu sin di chu alom hle a ma se a Fanu chunga khan thil poi athleng manang ti a hlau hle mai an pa jok chu rontong chuak le in sin di kan lo ring chhia chia I chunga ngai dam kan dil tak me wani police ne na hianin engkim kanon soifel to ma se an chu ma che in biak lok che kan du wangin elai hmuna hian kanon befal mai che ni khongai takin
ingai dam na sang ber kan ngen tak me ani e ti in Cindy hne na chuan ngai dam an dila Cindy chuan trapreu chung hian eng po ni se helai huna tang hian min chu tir vat ulaka du ni do ta pu ka ni wangin ke helai huna hian ka pha ka Fanu nen kan in thren pha ani chu chu du to kila ke chuan ka ngai dam chu thilin hriat chian lo wangin tikhan min man mai ni a ka ngai dam hal chu ma se mo tuna hianin ka chu ka ni chuan in mi puina ka ngen tak me meu chu ani ka Fanu kha apa laka ka ron plan chet puya chu wang chong in hlo na po ka ron zong ani kha ka Fanu nen chuan min chhor du lawang ti hlawen ka Fanu kha ka pon fen hoya ka thuk ruwa tikhanin in thuam hno kha ka suta ni kha ka Fanu hi apa hianin ati du da hle a tin hral te po atum hialani chu chu tuna hian a thleng lawang ti ka soi thei lo ani tuna hianin ka Fanu chunga hian thilpui taka thleng lawang ti ka soi thei lo ani ka Fanu hi min chan chu pui turin ka nge ngal tak me meu cheu ni ti in trap chung chuan an nge na su thu an han khriat chuanin an ni nu pa chuan makan ti hle mai police chu rang taken an ko wata police ne na chuan engkim chu chiang takin an hrila Cindy po chu chu in an vai chuanin pon lama chuan an kalta a mun pakhata chuan parkar le mi pa pakhat thau lampang deuh hi an in be meka poisa chu in hlan chhongin parkar chuan poisa an mu chu alom hle mai poisa chu an en wangwanga a Fanu pom lai po chuanin poisa chu alo en ve renga poisa an in hlan fel hnu chuanin chu pa pathau chuanin nopang chu an bana parkar po chuan a Fanu hne na chuan buite ipu hne na hian I om hri ngai don nia ipu hne na hian kal ro ti in an thlema ma se a Fanu chuanin alo du ozong lo mai apa anu pula chika kaldu khuyama ka kal don lo ti in atang na sa hle maya ma se chuti chung chuan parkar chuan a Fanu chu pathaw lampanga chuan an da pheya chuti lai tak chuan an hnung lampang atang chuan Cindy te chu rom kalin arun outdoor tura an hnen chu ron thleng chop chil ve ngal main police chuan parkar le pathawa chu anon man bet ngal wata rang takin Cindy chuan a Fanu chu an pom wata an pa te lampang hoi chung chuan nang hian ten om takin ka Fanu hi lo hral itumani mo a ma pon voi tam tak khatikhan ti tum tua ka dang thei chia tuna chuan hei police ko tei omta a hun taka police ten an man che ni hi ti in a an khum hal bor bora parkar chu ron tong chuakin enga tinge me man ringot engma kan ti sualo thilin hriat sul wang mai mai niang khanu khanin do ta hril cheu ni kha engma kan ti sualo tak zet zet ti in atang na sa hle maya ma se chu tiang po chuan sui ma se atong chu tu ma chuan an ngai tu lem lo police chuan an pahnih chuan an hnung khir mol mola an hnen atang chuan an hroi hrang ta a chutia pa karte an hroi hrang ta ka chuan Cindy chu aloma wang chuanin alunga che hle a Fanu him taka an hmule thei chu a in sung zo ngang lo ani a kalpui te nu pa po chuanin Cindy chu an khongai ve hle a engma po soina chang khelo chuan an nu fa chuan an en renga Cindy chu ron tong chuakin in chunga kalom lu tukania nangni chu omlo ula hetianga malak dan hi ka thiam don lo reng reng imi tampuina wang vakin ka Fanu hi ka hmule thei ni ti in lom thu an thrila an nu po chuan Cindy a khongai lu tuk chu an nuk a ulve treu mai an nu chu ron tong chuakin Cindy ke ni jok hi nia ingai dam ngai jok ni kan pa hian soi du ania lo ngai thak sak ram ram ro an tia chuta an pa chu ron tong chuakin ni a Cindy tuna hian in hena hian soi du ka nei ni nimina kan hne kan nu hne na hian in hlo ilo dila ti chuan iron in suai ron in hlo a ti chuan kan nula in diklo takin lo pu chia tun hun hi kan thleng ta ni tuna chuan nula kan nei to lova kan in khoi vel tu tur po kan nei to lo kan nu pa hian ni tin kan chu buk sia chu wang chuan in min ompuila ifanu ne nge hian min ompuila kan du ani ti in Cindy chu an soma chu thu Cindy nan hria chu alom lu tuk chu alunga che le a anu jok chu ron tong chokin Cindy entinge min chan don tak tak ni kha kha an ti a Cindy loma wanga lung chhia chu aron tong chuak thei lok lova an huwa chuan tap teuh chung hian ole kawan lom tak em nang ma ni wangin ele in tur kan nei pha don ani hi
in chunga kalom lu tuke in bula chuan karon omange an tia chumin hnu chuan an ni nu pa po chu an lom ti hriat tak hian an nui vara ole khati jong kha lo ni le mai ro se o ngai thatu te clear tu te in chunga kalom thri ne in zawa in hun man nuam le vek ule